he thon thu hi sapoi pakhata chun lowin tranin no sen pakhat hi ring tak chuan a ron trapa sapoia chuang zinga pakhat chuan no te nu hne na chuan rasawar hun laia no te lo hruai awang chuan a lo hawa midang te ro chuan an phone chu khoin no te trap chu hreom ang po chuan an omlova he thon thuwa achang tu pa ber mitaya POV churun langin phone call hi alo tunga zoom mai che in alo phone na chu lo rizekin sapoia tang chuan a chuak zui nga la alo phone le ta ka chuan mitaya chuan phone call chu pick up in chu nu chu a bial nu hlui hi alo niya chu nu chuan damdoi ina thu le afa pai thu chu alo hrila mitaya chuan khoi hospital ange tia zotin atlo tur thu chu hrila a bial nu hlui chuan aril ru siam fel to thu le lo boi ve vak lo tur chuan alo hrila hetia anin biak mek lai hian signal chu ron chiang lovin a bial nu hlui thil soi po chu hre thei to lovin line chu ain kat zui ta ni leihnui rel kong lama chuan chukthla in rel local le tura chuan man chu atumani a hmalampanga chuan han hoi chuakin exit 80 hi aloin tar kuaw maya chumi pia lama chuan mi pakhat alampang pan zonga local hi alo lang thei boka a hmalama chuan kal zelin walbota hian exit 0 ti hi aloin ziaka makdok main hetia kal zel hian ahma a alo kaltona exit 8 in tarna holway ngaya chi khan lo chuak le in mi pakhat po kha alo omle chi mai boka hetiang hian voi tam tak po kal kwalin eng anga thui po kal ma se angaya chi hian aron chuak le zel maya amito ngai chi hi atok le zel boka avoi khatna tan he thon thuwa achang tu pa ber mitaya mel chu arun langa alandanin mitaya hi time lupa atang ni berina langa voi tam tak chuana zongin kalkwal ma se he exit 8 muna chi hian alo chuak le zela khoyamolaya chuan chuana chu a ngei chuan ringa rum khat chu mitaya hi anung lampanga chuan hoile tin exit 8 ta ami mu pa kha nui sang hian anunga chuan alo dinga nui sang e ti lo chuan a mel chu arap em maya mitaya chu lau takin amhalama chuan atlan chia a ma se ngai te in exit 8 hallway a chi chuan a chuak phei le a ami mu pa buk kha alampang pan zong chuan local le in chu pa hnung chon zong chuan atlan che zui le ta ni mitaya chuan emergency alarm te chu han tirik chu tuma ma se omzia thei chuang lo akal na bulna ya kongkhar ho te chu han hon tum ma se an zawai mai chuan alawin kalvek maya mitaya hian aluwa chuan thisen alo omani ti hre in achung lampang an en nak chuan exit 80 in ziana tang hian thisen tam tham tak mai hi arun far thla a chutia thisen lo far taringot chu hlavin mitaya chu tlan chia a ma se thil dang lam a mutatlat mai walbota exit 0 ti in ziakha 1 ti hi aloin ziak towa chu mai polani lovin warning sign board hi a mutel le zela chuta thuin ziaka chuan thil dang lam le makitong ani chuan tlan let la thil dang lam le mak itong lovani chuan malam pan ro ti hi aloin ziaka mitaya chu amalama chung kal zelin central hallway a bok khan arun chuak leya thisen tam tham tak lo far po kha pakhat ma mu tur alo to lova ami mu thin pa bok kha aum na hmuna chuan lo kal le in mitaya chuan khoya nge exit 8 kha tak ti chuan lo zota banga warning sign in ziak chungchang te chuwa zot boka ma se tin ma chu pa chuan a chang lo hetia kal le hian walbota exit 1 ti in ziana kaltona kha exit 0 ti a chuan alowin tran thale hi aloniya akal pa chuan thil danglam enge ton to ti te chu angai tu pa a banga thil intar te le ami mu pa te chu thlalo lak sakin thil danglam a omlo hriat theina tan chuan man chu atuma ma chu son le hretin walbota chuan exit 1 ti hi alwin tar leya chumi omzia chu exit 8 thleng turin level sari ala paltlanga ngai don ti na ni central hallway a thlen le hnu chuan thil danglam omlo a phone thalaka tang chuan han en le mai chuan tuma ma se a thalak zong chu alo korap vek maya a thil lo hmu to le hriat na tang chuan thil danglam a omlo chu uluk tak chuan a en kuala thil engkim mai chu alapa ngai vekani ti chu a hrethiama masela anung lampang an hoile le chi chu khami mu thin pa bok kha nui khidau sung le rap zet mai hian alo ding reng maya chu thilan mule zet chu thil pa ngai ni lo ti hria in malam pan to lovin anung lampanga chuan akal kir le ta zoka kha pa khan mitaya chu arun la zui zela adin chuan adinga
akal le akal ve le zela chu thil chuan mitaya chu ati hlau le ta hle meya lau bak leng chuan amhalama chuan atlan chele ta ni ma sela van nei thlak deuh mai in ma chu alo son tlat mai walbota exit 1 ti in tar thin kha exit 2 ti alo in tar towa central hall a bok chuan kal chuak le in thil danglam a omle omlo chu chik tak chuan a en le ngala heti malama pan le mek lai hian asir lampang lokar tang hian note trapri hi a hreta tlat mai chu lokar chu hon mai an tuma ma se angai tuana chuan thil danglam alon thei mai ngem ti chu angai tuana chuan alo omle tatlat mai ati sual palani vai chuan exit 0 a ale le don ti na ni ya chuta note trap thom rap set mai churn omin atlan chia a thilpa ngai lo chu alo ni ngei mai walbot omna khatlan thlengin exit 3 ti hi alo in ziaka step khatin ma chu son le ta chutianga hun rei tak chung a om to wang chuan a ha in a khu bor maya malampang chu pan le in central hallway a bok chuan a chuang kai le a thil in tar te chu uluk tak chuan en le in thil danglam chu ala mu mai lawa a tho churn ha davin inhaler abeka a chu phor mai an tuma heti lai hian banga thil injek te chu arun danglam trana mitaya chu manmo tak chuan let ngalin walbot omna awathlen chuan exit 4 ti hi aloin tar le towa kongchan ve chu azo felta ti na ni ammalama alo ti to ang thin tho chuan central hallway a thil injek te chu uluk tak chuan en le in thil danglam a omlowani ti hria in akal zela walbot exit 5 ti injek na chu awathleng le ta ma po chu ason viau mai he mun hre tak hi reilawa achu san theidon nia ngain phur po chu a phur thar hle maya central hallway a bok khan chuang chuk le in thil danglam chu eng thil ma ala omlawa hati la hian a phone chu aron in ring tatlat mai abiel nu lui bok khan alo phone le hi alo nia atir chuan phone call local chu a chang du lawa ma se alo phone le ta ka chuan lo pick up in leihnoi substation a tan thu le chuana a hmu lo thu chu alo hrila abiel nu lui chuan anote pai mek lai chu eng tin ngen tiang ti chuan ran zota mitaya chuan subway a chuan laia thil thleng chung chang kha lo hrilin nu pakhat note pom lai chu tra thu le mi pakhatin a haudan te chu lo hrila midang tu mai in note nu tran zongin tongka man chuak ngam lo thu te chu lo hrilin ani ngei po angoi thu le chumi wang chuan pathata kani thei ain rin lo thu te chu alo hrila chuta central hallway a chuan ambiel nu hlui chu aron lang tamaya a phone chu da in walbota chuan exit 0 ti hi aloin ziaka athil mu chuan mitaya chu a thongin abara khai khop maya kha phone call rong kal kha thilpa ngai lo alo niya he muna hian signal a omlo hrim ani phur lo le beidong tak chuan mitaya chuan bul chu atran thalea room color zong po chu alo danglam vek towa a asma la chu ron zualin leya chuan atluwa a bei chu adong ngoi toni chutianga chuata mut wang nu chuan han inti phur thar le in a ke chu a pen le trana exit 1 ti po chu a thling ve le ta central hallway a akal le la hian amhalama hian mi pano pang pakhathi alo oma thilpa ngai ni lo ni chuan ringin alo kal to na lama chuan a let leya ma se walbota chuan exit 0 ti hi alo in tar le tatlat mai chumi omzia chu khami pano pang kha thilpa ngai ni lovin mi pano pang dik tak ti na ni chu mi pano pang a hmu le masak bera chuan ibowem ni ti chuan a zota chu mi pano pang chuan engtin ma achang lawa reilawa atlan che zui ta ni central hallway a bok hian khami pano pang kha lo lang le in tongmi lo hian midang lam tak pa kha alo ko ka hepa mi maksak tak po hi he time loop pa lo tang ve tho hi alo nia hun kal to churon langin exit 8 omna chu alo zong ve to thina exit 4 thlen hian hemi pano pang nen hian anin tong du na hemi pano pang nen hian tang du nin exit 8 omna chu thlen chuan tum du na hetiang kaldun lai hian me che pakhathi anma ni tok zong hian alo kal ve zi boka exit 5 omna chu thleng du nin he pa po hi alom ngang mai level thum chau an zalen nan a om to ni ti hre in phur takin malam chu an pan dun zela hallway chu thleng dun le in bangle an malam pang chu uluk tak chuan an thlir du na mei chia an to zia khan ron be in konga bo thu le chu na a hret lo thu hi lo hrilin an zinga atil ve thengem ti chuan a ron zota phal tak chuan lo pomin an pathum chuan
thil dang lam om lo chu an thli thlaya chunu chuan engwanga he hmun atanga chhuah chak tlat nge an ni ti chu zotin ni tin na thok tura traina chuan reng tele na thok renga buai chu ha thlaka ti thu chu soin chung thu te chu soinunin a o te chu aron thuma an hlau chu tlan chedunin exit 6 a hian an vathling duna around lea chuan en thil dang lam ma chu an hmulawa eti lai hian emi pano pang hian kong khara hian thil mum lo om hi huwa he thil hi ama in ala lawani ama hroi tu pa bula hian eng thil ma a soi lo wang chuan rungkain exit 0 a chuan an le ta dei maya he pa hi a thin chu rim hle maya bangte chu tlo in thil ziak te chu a put thla a beitong thil ti chu pui takani akal pui mi pano pang khan alo en rengani ti hria chuan ngeidam chu dilin bulan tran that le tur thu chu lo hrila central hallway an vathlen chuan staircase ama an la mu ngai ho lo hi alo oma chulai chu an chuan ani ngei tur chu na ngaya topa chuan he mun hre om tak hi an chua san theidon ta ni anga in alom hle maya ma se he mi pano pang hian thil pa ngai ni lo ti hre in kal lo tur chuan alo ti ya ma se ama hroi tu pa chuan chuana tur tak ni anga in ano pang kai lai po chu thla in staircase a chuan atlan chawa mi pano pang chu le in exit 1 a hian avathleng le a he mi pano pang thutluk na hi adik zo kani ti po chu a hriat theya hallway a hian mi pano pang chu rong kal le in kha pa neng khan anin tok duna mi pano pang hian bek chu lo tum le a ma se ama angkha ani ta hau lo mai tuma mulo ang chuan a om tatlat maya exit 0 a bok chuan an let dun le a heta tang hian he pa hi background character pakhat ang chau alo ni ta ni he mi pano pang chau hi ama chuan hallway a chung kal zelin he thon thuwa achang tu pa ber mataya nen khan anin tong dun le ta ni mataya khan mi pano pang tak ani ti hriat nu in an pahni hian an kong chu an zo dun le ta ni he mi pano pang hian overhead board a chuan thil dang lama omani ti chu a han muwa ama ang tho khan eng thil ma sui lovin ai en ngai chu ai en le reng towa mataya chuan mi pano pang dan chu hrethiam hek lo le exit 0 a chuan an chuak dun le ta ni abula tang boka an tran that le chu angai le don ta ni mataya chuan an kalna hallway a thilin ziak chu adang lam do tlat ni chu na hria a mi pano pang chuan banga thil ziak chu enga ma chu ngai poimo lovin amalam pang chu pana mataya po chuan mi pano pang chu omin akal na lampanga chuan akal vele ngala walbota exit 1 ti interna chu an vathlenga he mi pano pang hriat na hi adik zok ti na ni around le a chuan mataya chuan engthil danglam ma chu mulawa masela mi pano pang bok khan banga hian thil danglam hi a mule tatlat maya mataya po chuan kongkhara thil danglam mi pano pangin alo en reng chu vai en ve in a hrethiam ve ngala an kalna hnuwa chuan let le in exit 2 hi an vathlenga mataya chuan ami pano pang hruai chu a fingin ama ain thil a hrezo kani ti chu a hrethiam ta ni around len thlen chuan light chu ron phe zuk zukin light chu aron thim ta vek maya mataya chuan a flashlight chu mangin ventilation te chu aloin hongani ti chu a han muwa thisen te chu ron farin ori ngei no beilo zet mei te chu aron om lea athom hriat na lai vel chu a flashlight chun han chunin a thil mu chuan a bar khai chiang khop mai sajudang lam tak mei le rap om zet mei te chu an lo wa kuala he thil hian mataya chu ati hlau tak zetani no pang chu kain an lo kal na lama bok chuan an let dun lea heng sajudang lam tak te hian mataya te pahni chu an zui boka ma chu son dun zelin exit 3 chu an kai vele ta ni around lea chuan hallway a hian wa chuang chuak le in meche pakhat hi an mani lampang hoi zong hian ngoi reng hian alo dinga avoi khatna tan mi pano pang chu ron trung chuakin kanu aron tia mataya chuan chunu chu thilpa ngai ni lo ti hria in ano pang hruai chu lo man beta chu vele chu mi pano pang chu ni ko hrelo chuan a om zui ngala chu mi levela thil thleng po chu paltlang le in exit 4 chu an thleng dun le ta ni ami pano pang hruai po chu ron har vele to in anu nen anin hlawem ni ti chuan mataya chuan alo zota mi pano pang chuan anin hlau thu le anu chuan lo zong se du thu chu alo hrila mataya po chuan anu la ka tanga atlan bo ve to thu le anu chu a hlau thin thu te chu alo hril ve a hemi pano pang nen hian mataya hi in an na deuh mai an lo nei du na an nu te hi an lo hlau dun em maya chumi mai pi lama
an pa te hi an la mumi lo ve boka ama ang dau chi khan mi pano pang chuan overhead bota thil intar chu adik lawani ti hre in mataya te pani chu let dun le in exit 5 chu an thleng dun le ta ni around le chuan central hall a khan lut le in kongkhar pakhat hi alawin honga kongkhar in hong chung lampang chu han thlekin no pang trabri ni om tak hi arun oma chuta mataya chuan train chunga ama le ma chung lai chu azuk in muwa kongkhar chu kharin thil dik lawa omani ti hrethiamin an let leya exit paruk na chu thlengin an thil tuma chuan an la hlo tling tluang zela malaman pan le ma chuan mataya chuan mi pano pang bula chuan an chua thei huna eng thil nge ti du masak berang ti chuan a zota mi pano pang chuan chistui taka e du thu chu alo hrila mataya thung chuan eng thil nge ti masak berang ti chu a hrethiam ri lova mi pano pang hian mataya hne na chuan chengkol kor ni om tak hi pe in chu thil chuan a ven thei tur thu chu hrila mabak pahni chi an nei to ti hre in phur tak chuan malam pang chun pan duna ma se hetia phur taka malaman pan lai hian an be se lo thil danglam tak mai hi aron thleng ta tlat maya tui hok na sa tak mai hi an malama tang chuan ron luang chuakin an umna lampang chu aron chim pheya chu tui chuan ron chimin tuipui kam mun nuam taka hian mataya le achung ko te chu an lo langa a fapa hian sisel pakhat hi lo pe in chu fapa chu holwaya akal pui mi pano pangkha alo ni ya mataya po hian lom taka lo ko in tuipui kama chuan anin fiam du na holwaya chuan mataya te chu lo lang le in mi pano pangkha a him thei nan overbota chuan alo da ka nga tui chu chak ema wangin mataya chu in ham tang thei lovin tui chuan a le na tuya kem hnu chuan mi pano pangkha nolkara hian arun har chuaka akal puipa mataya kha a hmu tak lawa chuan ama chuan malam chu pan zelin exit 7 chu a thleng pheya a to ber level a thlen phei chuan vimkhur le uluk tak chuan a sir le a chungvel te chu ai en kuala thil dik lo a om lo ani ti hre in exit 8 atang chuan a chuk ta ni mataya po kha lo la thibik lovin malam pang chu arun pan vele a thil danglam eng thil ma a om lo ani ti hre in malam pang chu poison tak chuan arun kal ve zela exit 8 chu arun thleng ve ta ni a malama chuan chukhlak na staircase lo omin a chukhlak ma chuan mi pano pangina pek tak sisel kha uluk tak chuan a ena beise na sang tak nen chuan chu staircase a chuan chukthla in mi puite po chu an lo om le towa phone signal te po chu arun om le ta thil engkim mai chu apa ngai le ta ni inalang abil nu hlui kha phone le in hospital a om thu chu alo hril le a arang thayang bera hospital lama a hmu tur chu hrilin note chungchanga po aril ruwa thlak to thu chu a hril tel boka sapwaya chuan chuangin thil danglam tak mai chu arun thleng le tatlat mai sapwaya chuan puite chu atirami vekte kha an lo ni le a ama ang chi khan mi pakhat hian nu pakhat bula chuan rasawara note hruai awang chuan alo haw le a midang te chuan phone chu enin chu pain nu pakata haw na po chu hre om ang po chuan an om le lawa thil dan chu mataya chuan andik lawani ti hre in time lupa chuan ala tang reng ni chuan a in hre le tatlat maya tun truma chuan mataya chuan a huaisen na chu som khomin nausen pom how to pa chu a ma chon ta ni heta hian a thon thu chu topin mataya hi time lupa hian atang hlen ta nge a chuak fel ta ti hi hriat ani talovani